chaklam lan nu blaran ti chu dinosaurs omna Jurassic World tia soini a tum khat chu chulai thlir kar bulat lang chu nasa tak mai hian aron kang chiam mai chulai park and call tu na thok tele dinosaurs tam takin nuna an chan pha chumi nu chuan mun then khat ta chu tuina chim zui ta ane thil thlena tanga thlaroga liam le nu chuan sipai nu chui thiam tak tak mi pahni ta chu thlir kar tuina chim pil chunga chuan dinosaurs ro la chuak tura tiran ni a aru ren lian tak pakha chu an zai chuma asam polatan tuya chuan lan tir an ti turang ang ten ti fel nu chuan kirle chuan tumane chu ti lai chuan helicopter mang chuan chu sample chu mi dangin an ron la ma se in biak po na lam boi pui tu officer chu tui chunga na thok mercenary pani ta signal mu thailo wang chuan alo boi hle chu ti lai chuan pilot ta chuan ram hnuya thil engmon lian tak chuan muwa an hlauna samai communication lamlo khoi tu officer chu adin hmuna himlo ti chu an hria a warning chu an pe a ma se ro surn sal tu kara chuan a thopui te information chu alo hra theilawane pilot ta chuan tran pui chu an tum hala officer in nunglaman hoi phei chuan T-Rex lian mai hian alo an khum na samai chu pa chu bakle ka tlan chhia in a tablet chu a thlau zuya T-Rex chuan aron rap chhemia rang taka chein chopara tang chuan leilon chuan thlak thla a man mo tak chuan a zong kai ngal T-Rex chuan ron zui zelin leather mor chu aron se a thing ta shep mai an sa himnan ti in leilon chuan thlak thladaya officer chu tui cheng chi mo saras chuan aron pum mom ta dai mai ne chumi nu chuan pilot chu ron langin an ho tu hne na chuan sample an nei thu puang torin thu chuan thon zui thil hlena tanga thla liam le nu chuan clear kar thil hleng chung changa in nilna sa tak chu apiang zuya a chan chu volcano an ti tlang kang in mung me ka omwang ane tlang kang ron thokani vai chuan khowela dinosaurs ledam chhun te chimang na athleng thei dona activist bol te chuan a theiang anga dinosaurs te ven hima trul thu chu an tlang au puina sa hle chu ti rualin mitam tak dinosaurs du lawa thimang vek se tian ve nuk bokane boinui kara chuan Jurassic World Park manager hlui clear chuan Dinosaurs Protection Group dinosaurs te thlawang hautlat tu te chu alo zong chuaka kongle lama an sarkar chuan dinosaurs te thimang vek tur chu angai thain chan chona atan a engama sum fai the chu chu atum lawane clear chuan mi pakhat hne na tangin kol poimo tak chu adong zuya anhuwa pa hausa tak Benjamin nen chuan in moin ani hian dinosaurs te tlang kang laka chan chuanan sum tam tak sen alo rem tia an chena turin clear car sanctuary thar mishing te tan po an hlom lo na tur chu sakalo in tiamane Benjamin assistant Eli chuan an tumle an rom man te chu an soi fia zungzunga dinosaurs te taksa chuan an thlen chin hria theina trekar chu da an tuma Velociraptor blue te an hriat dinosaur zinga fingber chu fing thiam taka an dorangai thu chu asoya chumi hnu chuan clear chuan man mo takin owen chu awa muhal ani hi dinosaurs te omna Jurassic World lo thok shrap to dia bara chuan ti in chan chona an kalpui dar tur te chu an rel dun na samai ma se owen chuan an ro man na chu thil a thlak takani thu chu alo soya clear chu ati lung nur hle ma sa chu mi zan chuan Velociraptor no te khosak dan video te chu alo en non le a chu chuan owen ril ru chu a thlak sak thei ta hramane atu kani chuan operation nei na tura owen chuan clear chu awa hmuwa clear chuan alo nui varvar mai veterinarian zaya le expert flanking protection group ami te po chu anlo omve bokane sin chu in katin Benjamin chuan atunu mai ji chu alo koma anu nen anin chhun thu te chu alo hrila anu chu dinosaurs te ngei na tak ani ve thin thu chu alo hril na samai clear car churon langin operation nei tur te chu anlo tum fel diam to a chulai hmuna base camp lo in sa fel diam an va mu chuan makan ti hle operation team te chu a hmun ngak ken clear car facility ho tu ber chuan alo muaka chuti lai chuan a pia lokatlang kang chuan mei khudum chu a chuang ngo mai rang taka chengalin team te chuan mercenary sipai te truck chu an zom ve a reilo te a clear car leili taklu na gate chu an thlengta gate an lu chuan team te chuan thom rimak tak chuan hrenghla rang takin zai chu truck atang chuan a zong chuaka Brachiosaurus lian turu mai chu an kiang loka chuan lo om reng mai anua radio tower hmuna chuan vakal le a achunga lu nan an IT expert Franklin Khan an hek zawa achungan lu nu chuan clear chuan kot mang chuan computer system chu an tinunga Franklin chuan system an activate nu chuan
reilo te a dinosaurs omna chu an hmu thei ta ne alan dan chuan a hmun ngak machinery te khan an lo man khom vek chu ni in longa an lo phuar khom vek alo ne digital mapa blue dinosaurs chikhat omna lai chu chuin oin le zai te chu an cha chuaka Franklin le Claire te chuan an kalna tur computer mangin an lo hril zel blue omna line vathlen chuan traka tang chuan an chuka oin chu ama in awa cha chuak zui an ke hnia ka tanga chuin oin chuan motor chhia awa hmu a chuta tang chuan blue chu arun lim chuak ta zok mai mong chang in pan hnai dunin oin chuan zol do tak hian a bia a ai tura pek chuan alo du lem lo experience mang tang ka in eng tin tin ma blue chu a beng dai thei ta ane thil fel chhodon chau tia chuan machinery te churon chein tranquilizer magin blue chu an ron kap ta pop mai chuta blue thin rim tuk chuan a kap tu pa chu a se ler shepa midang ten an ho tu pa thu pek po ngai chang lovin silai mu takin blue chu an kap ta pop mai chu thil chuan oin blue trainer chu ati thin rim tak zata an ho tu pa ken chu bai atuma midangin tranquilizer magin an ron kap thal le ta top mai chu vele zaya chuan a silai ron phor vele ngalen antana poimo zia te chu a hrila aveti thiamna manglo chuan engma nan tho theidon lo thu chu a hril na samai chutian boi nui nui lai chuan an chhak loka tlang chu aron rum ta ham ham mai tlang kang churon ir chuak tanin chu chuan radio tower chu aron ti chetan ta room chung kong khar churon in kharin Franklin le Claire te chuan tang taran mai sin chu in thlakin machinery te chuan blue chu truck an lo phura tlang kang atang ron ir chuak chir satak lava an ti na aron chil ma ngein an thayanga chak chuan an tlana lavan ti chir satak chu tlang kang pangatang chuan aron luang thlana samai oin churon langin sinoceratops chuan amaya lo liaka aron har zui chu vele lava aron nai ti hriat chuan dinosaurs chu atlan chenghal deya masa tranquilizer na tho wangin oin chuan ataksa chu alati cha hlei theilo a thayang anga insa sengin a him thei hra mane radio tower lam chu ron lang lein Claire chuan an thrin te chuak ta chu lo biak po atuma alo mangang na sa to mai vanai thlak takin Franklin chuan tanel hlui chu a hong thei ta hlo maya ma se praka poem ti ero a chuang der lo building chunga tang chuan lava chu aron luang lut pup to mai sia chuta dinosaur chikhat beriong chu tanela tang chuan aron lut hlol mai Franklin teron be tum lai takin lava chu ron buaka sa tingang mai cherla ka fatum chuan beriong chuan ron se saka anin chu na sata mai anhuwa chon lak sakin emergency la daralon nan chunan manga ponan chhuwa po chuan beriong chuan ron zui zela ma se aron chhuwa ma in an khar man hlawani tlang chhip kanga tang chuan makma bom chu aron kap chuak fur maya chuti lai chuan owen kha chak tak ron tlanin Claire tenen chuan an lowin hule owen hnunglama chuan dinosaurs tam tak chu an mangang ti hriat tak chuan aron tlan ve na samai chu vele man mo takin an pathum chuan dinosaurs silan chil lo nan ram hnoi lam chuan pan ngala van nei thlak takin thingtlubula chuan gyrosphere an ti chuan hmu hlau mai rang takin Franklin le Claire te chu an lut ngala chuti lai chuan an buloka dinosaurs lian tak an lo in sual na samai T-Rex thantlin to lian tak chuan a aya te zok chu alo ching fel rang hle oin chulut ve ta lo chuan dinosaurs ho rual chuan atlan ve zela a thian te pani po chuan gyrosphere chuan aron ve zel khaman vathlen chuan an hnuai tuya chuan an tlalut phiara a chunga tuiron luwang chuan gyrosphere om te chu an boi tran hle makma bom po chu aran latlana samai silai chuan an chhona tur kong chuan siala vanai thlak takin an pathum chuan anin hlo chuak thei hra mane chuti lai chuan khang machinery te khan dinosaurs te chu an lo mana tuipui tang chuan longa phur chho chu an lo tumani chung ho chuan dinosaurs te chu animal hlok na turin lo man tang kaya lo hral chho chu an tumani an hrinu zaya po khami tang angin an lo hreng renga atira tang reng khan machinery te chuan dinosaur zong chu lo man an lo tumani ani na taka chuan Claire chu dinosaurs te nu chui tura chhor mai ni a owen la blue dinosaurs chikhat te trainer mai lo ni boka chu wang chuan ma han lak dan tur chuan hrelo hle chuti lai chuan makma bom lian tak pakhat hian machinery te base chu aron deng ta dot mai machinery te chu an chet buai phana sa hle a chu thil churam chang ala in an pathum chuan an zulut ngal vata dinosaurs te an phur chhuwa ma chuan vadan tumin trak chuan long chunga chuan an tlan lut roi chuti lai chuan machinery te chuan thlir kar al hluah mai chu an lo thlir ani
sin chu in thlakin Eli chuan gunner dinosaurs te lilam tu le aman le mualo ti fel ber tu chu alo hmua gunner chu nakin loka dinosaurs te tharan siam chua sipai in dona thila ta na an man tangkai thei turan duan hmuna chuan alo hruaya aro manna le experiment a soi zong zong chu khat le rol maizi khan alo sharu khiau mai man mo takin apu Benjamin bula chuna tlan hal wata ma se apu upato tak chuan thila hra suala alo ngai sakta dai maya alo oi du lawane longlam churon lang lein owen ta chuan arugin zaya kha anwa mu chuaka blue dinosaurs pakhat chuan hliamna tak chu lo tuarin blood transfusion a mo don thu chu alo sei adam le theinan chuan T-Rex chawin chu athi sen chu ape theini vane thlak takin clear le owen ta chuan container T-Rex mu hilai chu an lo mu hlo mai film khur taka chein athi sen tlema zong chuan la chuaka ma se sipai pakhat hian container in hong chu alo mu chuan aron khar ta daya chu chuan T-Rex chu ati har ta hlo mai chu vele na takin aron tal ta chiama man mo takin clear chu ceiling lama lonin kong khara hong wata owen chu alum chuak ngal chu vele zai chu thi sen chuan pe ngala chu minu chuan zaian chuan blue taksa tang chuan silai mu chu phor chuak thei ta ne ilai password chhutlu lai lo mu wangin maizi chu an lep thuru ka chuan lo lut thaya video chu lo enin video a chuan owen chuan blue note training alo pelai chu aron lang owen lu ti che rol chuan blue note chuan alu lo ti che vena samai chu ti lai chuan ilai le Dr. Henry chu lepa chuan aron lut hlola machinery te che dana doctor chu alo lom vak lo an che dan a thlak takin dinosaurs blue te ko sakati boi thei thu chu alo soyeni ilai chuan blue DNA tanga dinosaurs ti thar thunun ol samzo kan siam chua thei tur thu chu a soya chu ti lai chuan maizi khan chulai hmun chu aru ka lo chua san chu atum anung lama interruptor chuan aron banda da mai amanga ngau thoma ilai khan ron muwa aru ma chuan rang takena vom lut ngal anuwa Benjamin chuan ilai chu alo muwa aru ka ro manna anei wagin alowan khum shrep policeman tira vozuin kolam man main ilai chuan ada thata mi amai login California thlen chuan team ta chuan blue chu container an local san zuya oin le clear ta chu traka box chuan lo biru le a ma se sipai ta chuan Franklin chu an lo hmuwa lepan hathok anga lo ngain na an lo tho tir dai mai motor zong zo in longan chua san lai chuan oin chuan dinosaur zong zong chu Benjamin a hnen an thlen don ti chu hra thiam ve chi a amal malin dinosaurs ta chu lepa chuan an da lu ta ne chu ti lai chuan sipai ho tu ken chuan oin le clear ta chu alo mana sela chuan alo kal hnan ta dai mai ilai churon langin dinosaurs ta chu sahuana sum siam nang le kan ni thu oin chu alo hril na samai in chung lam ron langin kong khar hon nan chuan maizi chuan hanger chu alo manga balcony tang chuan tlan chuakin apu building kota chuan mipui tam tak lo zi hut hut chu amu pon banglama chuan lon chawin apu ruma chuan han lut chawa apu chu thi na han muzui ilai ron kal ti hriat chuan rang takina biru zui ngala apu Benjamin thi mu chuan ilai chuan phakar takhian puiti mel takin lema changder vel intifai tu chu a duty thatok lawa puin aban ngal mak mai chuta maizi chu tui chepaina tang chuan tlan chua tuma thoma hriata wang chuan ilai chuan awa ena ma se engma hmulo mi puite chalo phone khom to in dinosaurs lilam na chu an nei chhotan ta a ilai chuan traka an phur dinosaurs te chu poisa tam taka siam nan man chu lo tumane owen chuan bangpia loka chuan stick mac dinosaurs chikhata omti a hriat chuan ati hara engtin tene mo bang chunor chaturin an feifu khum zawa voile khata an omna sel bang chu aron nor chata vek mai tun main bangti chiat dan owen chuan alo zirtir to ane anuwa chuan tui chepaina tang put botum maizi kha aron lang hlola man mo takin owen bana chuan ron vuanin a hlau thong ti chu a hriat hle an vai chuan cha chuakin vena tang chuan dinosaurs lilam na chu an thlira owen chu a thin rim tak zetane kalkhom te hmuwa chuan interruptor chu gunner chuan atar langa chu thil chu model mail ani thu soin hlalphal alani lo thu chu a soi zui Guardian Electrica man tir lai chuan gunner chuan chu thil nung ni na chu a soi fia Dr. Henry chuan nakin loka indona mola mihring te ayo tur sipai thale tri bai om tak alani tur thu chu a soi ane laser pointer mang chuan interruptor chuan a target hla mangmangai lawa interruptor chu hral chu nge turani thu chu a soi
Mase Dr. Henry chuan an ruam man na te chu alo tui pui ve te chiam lo thung oen thinrim lu tuk to chuan elevator ti nun nan electric box alo zong hmuwa an hnunga chuan dinosaurs chi khat stick mek chu alo lo om reng chuta oen chuan ruam man na nein an li lam na hmuna chuan stick mek dinosaurs chu lifa chuan a thon thla a kal khom te chu an mang ang na samai rang takin oen chu a chenghal vata guard pakhat hian silai chu aron met puak ta thuai mai oen chu lifa tang ron chuakin chupa chu aron da thazui chuta sipai dang churon pung khomin anin sual ta luai mai stick mek lain mi puita chu alo la beya bak lengin an tlan chhia ilai chuan interruptor chu le pathon kir le tur chuan ami te chu an ti a rang takin oen chuan an khungna bom hon na chu alo wati chia saka chuti lai chuan stick mek chuan a hmu piang chu alo si thlu mi mai boina re do dak hnu chuan chulai hmuna chuan ken kha ron lut hlola interruptor a bom om hmu chuan tranquilizer box chuan lo kap mu hil le a bom kong khar chu kap chin amu hil ta mo tia chuan lak chhuwa chuan tum ringota mase interruptor churon har thutin ken chu akota ron sein a hmom ta dai mai abiru na hmuna tangin ganar chuan thil hleng chu alo hmuwa mangang takin alo tlan chhia elevator avalu chuan mi pathum hian lo om ve renga control panel metur chuan mai chia chu an tia dinosaur churon lang thutin a auta chiam mai mase interruptor fing tak mai chuan a mai hmang chuan hong le a chhung mi ta chu a ching fel vek ta mai corridor lam churon lang lein owen le a thian ta chu an loin mu khom le vek to a guard pahni le ilai ta chuan an kong chuan lo danga ilai chuan an kota mai zi hlan tur chuan halo tina samai ma sen rem ti hau lo mai ilai chuan thudik ron soin mai zi chu Benjamin tunu dik takani lo thu chu aron soya adik tak jok chu car accident a thi dei to thu chu a soi Benjamin chuan a thiam na hmanga dinosaurs chimang mai tur a klona ang chi a siam thin thu chu a soya atunu thi to ang chia mai zi chu klon chhuwa mai ni thu chu a soi ma se an ti chu interruptor chuan ron ti boin guard pani ta chu aron ching fel ngal lebron langin Dr. Henry chuan experiment thille dinosaur sample zong chu pai chhuwa vek chu lo tum na samai zain hna chuan blue thisen sample petorin Henry chuan lo nor na samaya anung lama tagin na thok emo anti Franklin chuan tranquilizer in ron chiu zui handcuff chuan phel sakin lep chuan chhuwa san ngalane chuta sipai pani ta chuan an kon lo dang le a zai chuan case chu an honga blue chu a chhuwa zalen rang taka bei ngalen sipai pakhat mangang tal boy chuan hydrogen gas tank chu akap chhia ma se puwa main Franklin ta chuan chulai hmun chuan chhuwa san man hlo an huwa chuan team ta chu museum room ma chuan aloin mu khom le vek to a chuti lai chuan radio naya chuan team ta chuan lo oma vandui thlak takin chu radio ri chu interruptor chuan alo hria a aron vele ngal railing a chuan rodin se tangin ei nge chu tum hle bar mang chuan har sa takin oen chuan alo dang shama atopa chuan stair atagin interruptor chu atla thum ta dot mai anhuwa chuan chhong chung lama aron chhawlea ma se kong khar thoru ka tagin an tlan chuak thei ta hlawani building a power pack chhona hmuna chuan an kala building pumpui power supply zong chuan off ngal vek zaile Franklin ta chuan lep naya hydrogen a lik ti an hriat chuan chu thil chuan building kianga dinosaur zong ati hlum vek thei ti chuan soya boruak se chuan a tur ber ventilator a chhiata wang chuan Franklin chuan system chu siam thain power te po a siam thangal ma se pon lama interruptor khan lo ngai chang reng chu ni in glass chu aron ti chhia a an tal boi hle mai ji chu rang takin atlan chhengala puitling te ro thingtum lian zatina dela clear ke ya tak dinosaurs ketin zum tak chuan ala chhut zui chuta mai ji au thom chu dinosaurs chuan hriain corridor lama chuan phaya ma se tui chepai na bok chuan biru le in mai ji chu him pha hlo akenata wang chuan clear chu ala che hlei theilawa oyen chu mu azavin mai ji chan him tur chuan ati zui mai ji chuan a room lu nan tui chepai na kong chu amangane interruptor chu building chunga chuan lo lonin alowin thosana samai chuta mai ji room churon zong moin akotin mangchon ol samte hinan honga ma se mulo hlo chuti lai chuan oyen churon lut thutin aron kap ta chiam mai ma se chu chuan interruptor chu atina zaw hau lo chuta oyen chu aron veilet ta chat mai maktak main blue chu aron chewe thuta interruptor nen chuan arin chei ta chiama anin suan lan chuan mai ji le oyen ta chuan room chu balcony tangin banga an lo lona ma se interruptor khan aron beile
in chunga chuan tol thla in interruptor chuan aron lo zui zel Blue chuan ron dan chu atum ve le na samai ma se anin khan lo deuh chu ani ro surawang chuan anala mai ji chu in chung dar thalang skylight chunga chuan atleng thla a oen chuan aman man ram arasa takin amora oen chu in von tang ram ani chuti lai chuan interruptor hnunga chuan clear kha aron langa laser point manga ron ti buain chumi hlan chuan oen chu aron lon chhole a rang takaron tlan nain a chet na lama interruptor chuan adin na glass chu atiki a atla teu thar hle ma se blue kharun lang le thutin interruptor chu aron beile chat mai an pani chuan an hnuai display room ba chuan an tla thlazuya interruptor chu athinga la blue arrow in liam pakhat ma nei lem lo an hnuwa team te chu an lo in mukhom le efeka Franklin chuan building chunga cyanide wangin boina an to thei thu chu asoi dinosaurs tang te chu an chan him thei don lo thu chu asoya an thei om chhun chu dinosaurs te building atanga chhuatir vek chu ani chuta clear chuan case chuan honga dinosaurs te chu an chuak ta lui mai mai ji chuan dinosaurs te ang thawa siamani thu chu soin ama anga zalen na le damphuan ni ve thu chu asoya an zawai chuan mai ji chuan a chhuatir ta vek mai ne chuti lai chuan polnama guard ladam om chhun te chu T-Rex chuan aron ching fel mak bok ilai pokha aron lollipop muam ta dai mai DNA sampul lo buipui mek pokha T-Rex chuan ron rap chevekin interruptor chi ang kha chu siam chhole thena to lawani team te chuan local chuaka atopa chuan oen chuan blue chu a khoi ngam le theita oen chuan a kiang om turin du vioma se blue heroin a chi le kuang te bula om chu a thlang zoka a kalsan zui nitlema liam le hnu chuan clear le oen te chuan mai ji chu fa tan an lo la a dinosaurs million somli pathum chuang chua zalen ani hnu chuan mun tin deuh thowa mi puita chuan dinosaurs chu an hmu thei ta a then park a te tuipui kama te le sahuana te hmu tur an om bok ane mihring te chuan dinosaurs te ne na in ngei le in ngir ngau mi lawa an ni tin nun man ero an zira tul dor ani mel hle